chak tiang mi sang bung ni na ziak tu jasi pachuau pasal tha thang lura chip zolal ina chuan mual kil upa tele an pasal tha te chu an kim thokhat hle to a char pui upa le an hnung zui tu te chu chauti hriat zatin an thu zoi niang boka lalphunga chu thin rim ti hriat zat hian avei ton mut muta chuta thut mun hanrem pa chuan ka uram wal chung nge ya ami le sa hriaman lek na nu mana thu zai tha po cha pui du lo chewin le karam wal chung kheng in mo anon zui chewa longai tak ro se kan thang e ka chuan tu nge a chai kol ti hi a hre thuai don alo a tula ni le tlang thut lal dang po ngor nging loyang miang atiram ta muka upa deng lian ati lo midang zong chumual kil upa te chuan an thleng dar hloma chip zol palai ten an khua an ron kai dan chuan kho chung a fan rang hle a zanria kil pa chung puya tanga mei thai in thleng ati ber po ani renga an lalpa in eng tiang chin nge thu avuak thak don ti ngai chang reng in pasal tha le tlangwal te chuan bengan chiru deuh renga zanria I kham lenglen ma si chuan chip zol lalmual kil upa le pasal tha te chuan lal in an kai le sap to a an kim tlang ta viau tia lalphunga chuan hele kan u nau ten kan khua an ron kai dan la kan hretlang hloma an ni la lam kal thui an ni anu mana ral ron nop zuya hliam ron pailut tel an ni bok nen han cham khomuang ri hleksela chuti chungin an chan chinaro kan tlangwal ten ka u beng lo thlen ma samai se enge in ngai dan ni vele ti pain avai bel chu apak khutual tuala khon bolu pa te chuan a tha khopang chu an lo ti clear a lalphungan thu zai a cha fel main upadeng lian a chuan lalpa min hre thiam la iram ruat dana kalom hle a I thu kan paidu hrim hrim e tina ni hau lovin kan lalpa point kan sin ngai changa aringa fa na fan to don anu mana chaupui tham hliam kan omlo hlau boka tin heng kan milu lak rim hian nara ver hek main kan kholama kan kirle thuai zo kange kan pasal tha te nen la var triana chuak turin thu kan lo pot chat fel diam to ve nen han cham khumuan po du viau mai la apot tu in min pot na to sia min hre thiam mai aniang chu aron ti chara lalphunga chuan a vai bel pakhuk tual pa apuan tlang kabje soi rem chung le amal hiat sur chung chuan ani te take tuna ma anrim thang point lu aver trander to chu ni himo in rem lo ruata lung ni lo na tur aom haulo amai ro chu khuain thlentika chuan ka u chu lo hrilta ula nu pui koi zo rual ral no pa zol pui kai turin fun pui lo ersela lal thang hu ta son antil tam jok na ma chuanin rearial hau lovang chu wangin tho alak ma nge in ichet khal hlau jok te ang ti in ka thu cha dan in han tho don nia an ti chura an thurel an bil zo meu chuan leng not suak ar akhuang thiai to a tlangau pa in zu aron sem le zet nu le thu dang vora an rik le lai nu chuan an trin ta a atuk leilung lan rual chuan char pui palai te chuan thim ma nge ya an khoban man tum chuan chip zol khua chu an chua san ta a nilenga chaw nge pa an kal le nu chuan an khoram wal chin po an hnai le kuar to a an milu khai rim chuan nar averna to hek le a tlang dung zuya thui vak lo an kal le nu chuan vai bel beng khat zu in an han chol muang leka thim chian ma khodai ban man tum chuan calcium zuin tlanga ni a in ban liam rual chuan khodai mai chu an thleng ta a bohla chamin silai an lon zui ula chutia bohla cham ri om ta thut chuan kho chung lam chu makti in an phok tlang hle a pau palam deuh ta chuan ramuan omani mo tu te tak niang mo ti in kot chualam chuan thlir wang hloma atuk leilunga lan rualin upadeng lian na te chuan khuan lu ta khuan lu nu chuan an milu lak chumual lamin an diriam hle a
tlai lama chuan ral thia vale a ho te lu chu charpui kho sa lam moin a in khai then tanol nola zanri ai khama chuan mual kil upa tele pasal tha te chulal ina chuan an kim to hlea tlangau pa chuan zuno chu asem kual dan dana lalwan hnuai thanga chuan o han thian kur kurin ka pasal tha te zara lu hlo lova khua in ron kai le thei hi alom omte chuti ruale ro chuan in thuron pai pon ho ero zong lema harin min kam ul mai kati ka pasal tha an ron that ringot ma ti to na kalain in nu dom zuya chip zol ram wal chung thleng zui chewa siam an la len zui zel hi zong kayan liam mai hau lovang cheka in luin lo chau le ngal ne kanaw rem ruat dan chu kan zui ngai tur aniang nakzana tang chuan ral veng po in da ngali la asual lovang engen ngai dan ni vele ti char pa chuan ano chu an thok khat pia pa an thu vuak thak chu arual tang hle in zol pui kholamin chet an ron lak ma nge ya achep ma sa zo ka tan tum chuan thu an bil fel ta ngala leng not ar akuan al ta ka chuan manin lampanin an trin ta hloma lal hne na chin thlen tu radar ku nga te hovin an tha ve tak lo tlangwal khan an lal hne na thil om zia a han hril meu chuan lal thang hu ta thin rim so chu ana hul hle a azu pui fop rui deuh chal to chu in ro sangal ku kin phuba kala etin pasal tha te lu an hon ve mo sapui hliam cycle chu eng ang fakawa hlo om nge ani ti an la hredon khopalom fawang theng thot vele kan che ngalang ke ni aya khote jok le ngal chu kan chimi bar tur aniang karam wal ne pha ka an om shim po hi kamita khamlu lai reng mai angong ro se tibul mutina vai bel chu apak seka nu pui lak zo to in fur pui po ain tran tak ta zendeng le silai mu shuala pum ka in char pui le chip zol khowal rual te chu an man hlel hlea lalwan hnuai thanga le apasal tha ten an ral rel bil fel tura chip zol an kaina po in nitni aliam le reng toa an tum dan chuan chip zol pasal tha thang vunga le a ho te mi za velin lal thang huta khoper lungsen chu an varu nanga tin char pui kho pasal tha dar ku ngale a ho te mi somni velin zol pui khuwa chu rol ralin an lo be ve bok don ni an chi pui te an ni awanga nun rong le u chuak taka kho salo tur ero chuan an in changun hle thung mai mikol sakolin pasal tha apuang zara trampui mithin unau laina akai chuak an lo ti mathlon lovin charpui khuwa in leido an han nei ta ka chuan tun an ngai ven le hriat em lo vengkel tila khosa sang lura fa pamal nei chun thang lura chu pasal tha te mit fuk na aron ni chho tatlat mai le khatia mong buk lui kamazol pui tlangwal te ne na an in beilai khan dar ku nga chuan thang lura huai sen zia le tharui nga zia chu alo muru reng maya a han bel chian nu phei chuan thang lura tha tu ta chu midim duai lo tak vekan lo ni ti po a hre chuak ta zela ama thang lura la chu tlangwal lian thel thol tharui nei ti hriat tak maya dar ar cha tep top le fu ke rol rai mai thin phut po nei lo khopa huai sanania dar ku nga point suai bera anei zuita ani ruata chera furpui ti taka chum azing phui muai renga thade in veilama milu a khai kal boka chutiang hun chu rammun na hun thabera an ngai aloni kum khuwa to thi cher ku ngan afa pathi thu a han thazat chu atuar na ngai hlea lusunin ain dom kun tlok renga ral thiawa u te pani nupui na ya in mual vom sang to lian nga kale thang rumate po chu an thina urin an nau phuba chu lang nge po an tumru hlea asar hulai taka phubalak po an du veinen an lalin fawang lama chet tho ati tatawangin an in sum shama fawang bo ruak ron her chua vele a charpui khorun tura thok chuak ngal mai thei turin fun puyan ertlut maya
sarpui pasal tha dar ku nga chuan ma ruain anin zui koi ngua pangen ngo in chirlu ta mong si lui ruam zola ria buk sual man tumin akhan nai zong chuan ankal zela mi chu ti zat zet nu chu han thup sen tak ni hek lo le ankal na nu chu atleu perveng vunga ruat la cher reng chuan khua ati votin an man mo pha hle mai pangen ngo an dai lu meu chuan khua thim rui to ngo chung chu athim de ruya an nong chuap boka vai mi te le thosi an ngalin wangvat la chu an tam em maya fur kho chekara ral be tura tho chua chu ti na mai zong alo ni hau lo maya thui fe an kal nu in solzai an rela sol ha dam pa chuan vai bel an pak tal hloma tok fangan chol nu chuan thim chian ma a mong si lui po man tur chuan an kal zui le ta a tlang dung samul then lai a thui fe an kal le nu chuan tlang dung wang tan zong a herin ruam lam pan chuan an chuk zui le ta a lei nom chuap to le na zop troinal rapiala petek le dor chung chuan ruam chuan po ta thuaya an ma tlang to lur chum jing in abo phuimup maya chuan lon chho zui le in tlang chip an chuan chua meu chuan khua po atlai lam to le a ma hruai tu dar ku nga chuan mong si lui kan po thlang na tur khan hi kham pang mishing leng lek chawania ruala atlareng mai bok si nen kan in chir ba pal lo nan kan fim kur le theu don nia anti nu chuan mong si lui po tur chuan an in zui thlata dia an chuk thlang na tlang choi tu kham rang bung vut an zuk po chuan an khan zo tur chu fim kur angai don hle ti an mu chiang ta chawa an khan zo tur noi lam chu pial bung vutin a noi kham zol chu a khok rok le a sathar khan tiat trong chu kham pang thlop phei zai chung chuan zoin mun khata chuan khan chu a koi nge ta wangin an fim khur zual hle a khan koi nget lai an pel chuan puk ang reng zaw vak lo chu po in chulai mun an po nu chuan kham bang mau tluk thum vel lai a sang rabi mu mal vak lova chuan an chuk zui le a ruatla in lungbanga lung sam le pat ek kai ati nal zu la wangin chukan har satin fim khur po an fim khur pha zual hle nge a lui ruam po tur chuan chuk zui thuain kalpa chuan zanria me tur an pan pa sela rei iak an kal hnu chuan mong si lui chu an po thlata hlol maya lui dung chunga cha tak hual chung ani awangin athim de urui to a ria buk sual na tur rem chang ruam thuk zual lai le zol zau tha an thlen chuan in ngatin ria buk an sual zom ta thuaya zana tu tur thing ro lo fom to kan om boka tlangwal mong zang tak an han chet zung ta ka chuan zan ria po an pe ta thuai mai renga mei pui eng thara zan ria an kil zo meu chuan khua thim chiang to in zan lama thom chua chi po an ri chua to a ruwa a han fel to in mei pui chu por tha hle ma se chura rual thing din khup na ani awangin mei puin a en phak chin chu a toi hle a zarual zet om khom ta chu thom ari le hak thina mei pui kil phakin buk tuala chuan khoni pasal tha te le valu pa te chu an ma bak soin an rimam mama char puilam valu pa sel ku nga chuan avai bel chuan kai pa o thian khur chung hian helai ruama tang hian kan in then ngal phok don nge nianga lal thang hu ta khoram wal chunga kan in then jok don niang engei ngai dan ni vereng reng le antia anung thak hi sut pa in chip zol pasal tha thang vunga chuan kan in zui tam le thom thup zo a har ngei dona an khoram wal kan dai thuk viau chuan ramwak ilo faran kan thom lo la fu ta riau an oma lo om da e chu wangin helai mun atanga in then mai po hi asual om lo ve fim khurtluk a om lo awangin helai mun atanga kan hoilam tur hoi tlan mai hi a thaberin ka sia atia leilung lan ruala zol pui ramchin perkaya
chulai hmun atanga in then zui mai tur chuan thu chu lungrual takin an keuta a darkunga chuan avai bel e khon thla kur kur pa in kan hriat theuh angin lungsen khuwa hi zolpui atangin keldai dan lek ani a hnu mana tlang in epsi a omani bok nen khuanun min venganga par chuang lai khopa mai khu zamtira nop chau thei tura in ngaila chumi an hmu rual rual chuan an mani puiturin zolpui pasal tha tele tlangwal te chu an ron tlan nge in arin oma chuti chung chu keini tan po chet lak na hun thaber ani nge yang le anti chuar chuara mei pui eng thlara ti ti vora anrik le hak lai chuan valu pasel ku nga chuan rala nop tur kan nia hnu mana kan chaw tlang vio ni lom ni hadam kan momo tlang via vin ka ria kan hadam zo po le kan thapek anating mai dona chu wangin mutzai chat mai la athang aron ti ta ka chuan an mei chem al chuai to lama chuan thingro an han vur bel le vaka chumi hnuwa mun an rem ta sanga coffee nga cha leilunga ron lan meu chuan ko ni mi rang rual te chu zol pui khoram walchin per kai turin an in pei to lea khup thleng don a mong si lui chu da in zol pui khoram wal chung chu an kai zui thuai tamai renga an rem ruat lok sa angin an ria buk zola in fin le tur chuan in then zuin chip zol pasal tha te chuan lungsen kholam chu an pan ding ngal chata darkunga te ho point luidung chu zo thla in luimong lama chuan an chuk zui ve boka khothim ma nge ya zol pui khuwa chu thli thlai man an du awangin an kal sau sawa darkunga chuan ma ruain ngopui hnuai nong chuap mai le kongmu malpo ni lova chuan an in zui dia tuk chuan e kham hun om vela chuan perbuk an sunna awanga an puan ba nong chuap chung chuan an lon chho na tlang chip zol chu an chuang chuak ta hlol maya ral khata tang chuan zol pui khuwa po chu chiang takin an hu thei towa in then khata tanga mei khu ni om tak chunglama zam chho chiai te po chu an mu pha hial towa chuta zet chuan in hril le chuan ngai hau lovin fim khur angai tak zet ta ni ti chu an hre chiang ta kher mai tlang dung zuya thui vak lawan kal le hnu chuan tlang in sik na ruam lama chuan lut zuin korten zuk pota a korte dung chu man mo tak le fim khur taka zo thazelin chu korte chua zol zau an thlen chuan vaibel zu in an han khomuang le leka darkunga chuan a vaibel pakhului luai chung chuan hele an khuwa kan sir po lo chawani to maya ma zong aya na sa in kan fim khur tlang theu don nia kan thei angin thom dim tumila in kan hnu po langsar lo thei ang ber tura thup kan tum don nia zoi thop deuh sat fia kal si chuan an tia mitle beng chi tareng renga kalta chuan an hmalo ka thom ri rak le akha to ka per buk chele lai thin chu an murang kher maya ma hruai tu dar ku nga chu ding chotin midang te chu an zai zir ngal thuaya hual tura an in siam rem lai takin per buk kara tang chuan papakhat hi aron ding chuak talol maya anila in thup bo zo man hek lo le amu rual chuan ral ti le tlan arual zui tamai renga chet han lak mai na chang po an hrelok lova amai ro chu thanglura kharang takin aron dok chuak zoka an zinga tlangwal pakhat feiken lai chu pot dok zokin ako vung ngal lura chu pa chu thuya tlan man lo chiang kher mai fei na taksa athil tlang por ruala aka atanga thisen duk pui ron phu chu ngal borin achal chang zui ngal raya thanglura chuan va hnai chil thuain timna nei hau lo hian chu pa lu chu an sa chum sak mok maya alua lak fel hnu chuan aruang chu per bukara nuk lut lein thisen bonwai po chu achil pil zui le ngal thuaya thanglura chevel chu midang chuan ngoi rengin an lo thlir thup ringota darkunga ero aru ka kiai sakin selkunga lam hoi chuan kati reng khamo tin yom takin ahan bu ngata selkunga po chu alo nui ve vara
an kho tlangwal zinga chu tiang kho pa tlangwal huai sen le tuan rang sa le rala zam ngai lo ti hriat tak mai an lo nei ru reng chu thlamuan pui tham zong ani ve reng reng e nu ma an thup fel zo nu chuan phim khur le zualin zol pui kho kot chualam chu an pan ding zui le chata kong tum po dai nai an thlen meu chuan nauril tram hun vel lai ani to tlema hun biru lai dewa chuan chol muang lekin valu pasel ku nga chuan khala cheka kan tum kan dai phet lo chau mai sia thang lu ra lo om lau chu ati ziang ai mai angai venturin an ron thok chuang ngai do na chu keinin rem changa kan lo la ve thung do na ni khuwa han chuana kho thleng bi chiang turin thang lu ra le a thian te pani han thang ta sela a thang e abak zong chuan lo sul ho nu lo chang ta ila lo sul ho an re tika dai nai vela hian atam thei ang ber nu thlau itum teang zanria bar turin thimin min chilu tukma in kan per kaina korte chak kham nuai zola khan kan in fin le don nia anti chara zol pui kho thleng le ral khata lungsen khuwa chiang taka alan theina zol pui kho lu atlang chi pir pial veta thang lu ra le a thian ten khuwa an chuan vau lai chuan behliang mun hun apel ma hial towa kho thleng le lu na tur khan tha du to ka an thlir fel nu chuan anin to fin na mun tur lampanin tlang let liam lama chuan an tol pil le ta diaka lo sul thereng an ram chi a ru atla cher boka serwal ho ma sa po ko chualam panin an kong tum zo in anin zui du a lo sul ho po anin dot zut to a kong sak pik zinga chuan in ring ranin dar ku ngate ho chu an thu far tluk to a unaw mel haidon to a chuan fe hot lai fal pakhat chu fei holin aron hei ha choda dapa kong koya chuan chua chia chuan ama loka pasal tha ti hriat ngoi chem tum hu ma lo ding reng chu mu in ading ngal chota amai ro chu aham hai rei bik lo kher mai aip te pui chu ngat lokin tran mun rem pa chuan a fei hum chu adok ngal zok mai renga ma se ama ading chu pasal tha salama ra lu hial po lo khai to animiawa atum chu a hlotling talo dar ku nga chuan alam pana feiron dok chuak zok churang takalo bum zau pain amel mapa chu a hnai chil ngal ruaka chu pain dar ku nga mel a han mu chian meu chuan mengzau kokin a chempui chu tuma a han in her chia chu ngong oi nop khopin dar ku nga chuan asa zui ta sia chu pa po chu op ngal rokin a khur chura reilo te nuwa chuan azal zui ta raya dar ku nga chuan mi tha pa lu chula in a ming chu voi thum lai a han cham kuma chu mi nuwa ruang chu kong thlang lama chuan a the thla zui nga la real lovin a thian te om na lam chu a pan chole ta thuaya an thei anga tam dai vela nu an thlau nu chuan khuwa thim chiang to hle a muang chang lovin korte ruam lam chu an pan zui ta thuaya thun muan ar khuan hun om vela nia zol pui khotlang wal te chu mei chernen ko chualam panin an liam zuta van bo ruwa ka chuan chum dum cha pui hi ain buan let tupa akha tokin sar thli ti hriat ngoi hi aron thole vuk thina reilo te nuwa phei chuan ruwa aron tla zui ta chera ruwa tla cher nuai a chuan zol pui tlangwal te chu pasal tha ai chinga hovin an khomi pani holo ngai ventur chuan mei chernen an liam zunga sapui kun nu le ral kun nu ani don hek su le an hriam nei ang tho chua puin dai lama an liam fai duaka churong vuan to le kum upalam to samtruak var vo chin to te ero chuan lal in lam an pan ve thunga an tlangwal te chin ngai changin bengan chikar loma a ho talowa chung telek phei chu sum huna dakin lau thon na nen ring an fan to hiala zol pui kholu tlang lama ve thung chuan dar ku nga te ho chu chet lak dan tu relin an thu fara valu pasel ku nga chuan
tlak lam ruam tui khura tanga kan lu khuan a him ber don baka mual kil phak ho bukna lai po a ol sam ber done kan tol chuale nan po mual zau lai nu po atam ber na khu tan tlangin marlaman kho choi tu kham lama kan herlia manga kham hel tok chin kho chak lama relta ila a tha berang ko chualam dai vela kan nu an bi kwal chungin thui tak kan kal manin rin ome anti char chara dar ku nga chuan usel ku kan chip zol unaw te mei eng nga kher po angaya moni chule khutia an tlangwal ho liam duak lai khuan chet la ta zokila afu lo wang mo nakin loka chuan zual kovin khua aron lut nge yanga kan tan chet akhir thei zo kang ti ka lau riu mai aron ti zom ve ngal zata sel ku nga po chuan ani viau mai chet lak thuai chu afu ber o me a amai ro chu kan vai ro chuan khua lu lo a thang kan tuana fum pha hlau dang e mi som vel lu ti la abak zong chu dai hu la chin hre phakin kan lo om don nia ti pa chuan avai bel ek chu an khong fai kur kura khua lu tur chuan dar ku nga chuan thang lu ra lian ku nga le ru ma te chu hruain dai lam chu an hnai thata hriau hriawa rua atlak cher renga wangin thom alang sar lovin an tan po chet a ol sam zual hle a chuti ruale ro chuan zol pui khomi te chu chin ngai chang renga om an nia wangin in then khata tang chuan mei eng mu tur ala om nuala dar ku nga te po chu an fim khur hle a an thian te pensan in fim khur taka khua chu lutin in hnuai le kom kar thim lai bel pa zel chung chuan mual kil phak chin bit na lai chu an hnai chho hret zela mual kil ho bit na lai an thlen chuan dar ku nga chuan kunga rumanen khan kan chaklok tual zola sebok khom ki han to ro sial ngai venan ron chuak chu thang luranen kan lo changa nge antisar sara rumale lian ku nga ta chu an chak in hnuai thim zinga an lu chho zui ta thuaya dar ku nga te po chu chho zui ve ngalin sum mun thim khup maya chuan an ral tuk chem nen an thu tarana ruman lunglian thaleng long taka serwal bok khom an ten tot ta ka chuan serwal po chu ringal khupin an tho ngal suawa in chung lama tang po chuan thomaron om zui mai renga chutia serwal rita khup ngai venazol pui mual kil upa ron chuak chu kai tren a chuan ding bulu lukin aeng chuin hrianimo in tang ang hru hlom le ngala ti nuwa pa chuan a hoi kol hru hruwa sum hun lama thom ron ripei rep a hriat ruala a le hoi chia chu e po ti man hlek lovin thang lura chuan a ngong chu ron chok sak zokin tual lai ber koi zuka chuan zangthal zong in atlangal thora ataksa in le de meu chuan athi chiang man hle to mai thang lura chuan amitha palu chu asami ma akhung ngal soka arangin anin sa seng zui ta ngala mei cher han chit ngam ni hek su le zol pui kholu tlang chu ar khothim dai tak meu mevin an pan chhota dai rul zela kalin tlang chi pan thlen meu chuan khuan masa po akhuang ri al to hiala tlang chi pan thlen chuan ko chualama mei eng in zui lut chu an ngal mai renga zol pui pasal tha te chuan an chet lak na hnu ma chu an bi fu to ti an chiang tlang hle a valu pasel ku nga chuan kula kan nu an ron bi fu ta ang riau mai ka ti heta tang hian in sa seng thuai la thang e a han tia chuti lai chuan lungsen khom na zon vela mei eng por tak in cher chuan tup mai chu an muta kiai sak chungin khochak hoin tlanga chuan an in bang liam zui ta thuaya ko chuala matanga mei eng lo lu chu aron hnai deuh dewa an man modana le ding takalal mual an pan nga lawang chuan zual ko an ni ti a chiang ta hle a lalmual an thleng trep to ti a chuan an mual kil upa chongku nga te in kota mi ruang lo le treng mai le thi chuak po ruatla awanga dal deuh raya lo luang pher deuh nuai chu an mutamaya tre deuh that pain an ding dun ngal chota an din rual chuan chongku nga nu pui po in sum hun rondai chuak ve chin
zual ko te mei eng thara chuan tual zola a pasal let phar duai chu mu in arak zui teng tung maya zual ko ron tlan pakhat zok chuan sek tlak chuin ruang chu a khu bo ta thuaya chutia zan rei to anu chang mang ang rol rita hluai chu then om hnaya mi te ron pung khom thuain an rile lu tamaya zual ko ron tlan te po chuan lal in an pan zui thuaya lal in pana an kal chho an han hoi kual vel chuan ral khata lungsen khozona mei eng chu muin an man mo zual hlea tlan hlok chungin lal in chu an thleng chho ta thuaya chin chang zual ko ten lal beng an thlen chuan lal thang hu ta chu thin rim wanga rum hutin banglaya fei pui in thiat chu apot dok ngal zoka chuat dunga chuna fei ton huta zual ko tlangwal pahnih te la chuan trik po tingam to lovin kong ka pui bula chuan an ding rana lal thang hu ta chu tap chak bula do thlenga chuan a han thu noka a feilek chua chu so chor pain lalwan hnuai thanga de duai chuan kain ring lo lai min ron bei ve mo chem har kan in petak takaning chu nang ni pahnih po kha khatia ding khong reng lo khan tlan le thuai ro ka pasal tha ai chinga khan tlangwal hruain lungsen lampan thuai ro se an nang chingman lo ani le ram ripel rok khop po in zui mai ro se an tiram muka tlangwal pahnih po chu khup dai chung chuan an chuak zui thuaya dar ku nga te khan nu an thauzel zula wangin zol pui pasal tha te po chuan nu han thlur bing tur an van hlea nu chu ram lam le kho chung lam hoya atleu pher ton viawa wangin nu lak chat tur hrelo chuan an kual ton seka chutia hnutom bik tur hrelowa an kual sek lai chuan zual ko atlan tlangwal pahnih te khan ron fin chilin an lal thu pek chu wal upa te beng an han thlen ngal thuaya wal upa zam ku nga chuan chek zui tlak pa in an pasal tha chu zoi sapin an lal thu pek chu a han thril zui ve thuaya kho chung lam bo ruakin aden zui dan chuan alu na tlang hlom hlea lang buat sai zung in kholam chu an pan zui ta thuaya khuan lua ruang ten thlen fel nu chuan chol muang man hek lo le lungsen kholam pan chuan ai chinga hovin tlangwal zarwal te meu chu azan chuan an tlan zui le thuaya thinrim in kha chuan tup an ni awangin kalpo an kalso tle renga lungsen an thlen meu chuan khua po avar chiang to hlea kholaya chuan ruang alet pheng phunga in kang bang te chu alamut khuvung vung bok nu naw le tar por phing pheng en reng po mang an na le lungai na in achia hne hle ti hriat zeta in dom kun tlok te chau chu khomun lo ngak om chun an nia an thil mu chuan an tlai hretani ti atilang chiangin an thin urpo azual pha hlea an pasal tha ai chinga chuan ha chang thial rap chungin lukhat tal aklo chuan kakir hlek lovang salkayan ni boka thui vathlen man thu omsu zui thuai te angu an tiram muka man mo takin ral ho zui tur chuan an tlan zui thuaya fur kho tha ani lo lang chu asa thavol vol hlea tlang chip tin deuh tho ero chumin abo var lu hloma van vara ruwa tui pai chum dum rui chu tolle dul thinin ral khata ruwa kung akal ngia dar ku nga te hovin mong si lui nar an tlak meu chuan ni po van lai zol akai to hialani mong si lui kam zol a vai bel zuwa an thut muan mek lai chuan lui mong lama silai apuak ta thuai mai le chu vele dar ku nga chuan e khai kan thian te kharalin an zui ninga tang hoteu izuk fin chil thuai te angu ti pa chuan in hervutin lui mong lam pan chu arwal ngal tamaya midang te po chuan zui thuain lui mong lam pan chuan an tok thata pura dar ku nga ten an ral nor puite an zuk fin chuan an rin dan dik zia chu an mu chiang ngal hlea dar ku nga chuan e khai kan ron tlai em lovang chumo hetilai thleng an ron zui cheu hi karing hau lovasin mole ti pa chuan lungpui be chana tran mun lo lamek pasal tha thang vunga bula chuan tran mun asiam zui ngala thang vunga chuan lo kiai khum sak pain tlai la love
kan chol muang lai min ron thong thu tatin lom male kan in rin man ma in silai an met buak ngal thor mai sia kan tlangwal pakhat chu an hliam ve ni khamo ti pa chu na silai chu a met buak zui thu aya a silai me pu chu a thon lo hle ti riat tak mai in natuar han tre ri deuh thot thom chuan a zui ngal zata silai a puak zui thuai renga luidung chu zen khu in alu a khata ni pere silai ri kar laka chuan natuar thom ri hriat tur aum le zau thina amai ro chu phen thatak nei chunga in kap ta na fam chu thi le hliam ro chu tilu tukin an tam lo hlau thunga char puila min an thian te an ron puita ka chuan zol pui pasal tha te tran mun chu a phet zui ani chop chil nga la an mel ma te chuan an tam ne miawa wangin an tol lo thei talofa ai chinga chuan anaw te chu in sa seng turina hantia chutia ti mai lo zongin an mel ma te chuan ron hualin an ron chimi bar thei tlat sia chutian tol tak hret hreta chuan an mel ma te la chuan an ron nor na zual ve sau thunga silai ri ero akhat tial thunga chapui kang rem lam to mau han al puak pheu ang le khian silai chu ala ri ve phewa zoi in ai chinga te ho chu an in sa seng fel thei ta rama mi pani ngotero an in chan man ta tho mai chutian mel ma te ber an in sa seng fel ta ka chuan an hanin en fel ve ngal thuaya chip zol lam chuan an thian te lu ni lai an lo ve reng chu ni in chuero lung sen khuwa an be na lama ani thunga liam tuar po an om nual mai muang chang lovin an kallama an ria buk sual na lai kha an pan le ngala chuta chuan ria buk sual zui le in tlangwal ho chu ha po soi lovin an phele sanga zanrian kil zo chuan mei pui a in an thu kual khupa ai chinga te chuan sal an lo man nuala chungan salman te chu an kut hnung khir sakin mun khata hian an thut khom tira an salman te po ngai sak ta lo chuan vaibel pakhuk talpa an che dan te chu soin an rilai laya valu pain mudzai cha ma arota ka chuan sapui na vel lo nan tia meipui an vurbel nu in mun an rem ta sanga vartrian a thovin leilung alan meu chuan tuk thuan po an pe fel le diam toa muang chang lovin tuk thuan chuan kil zui thuaya an salman te po salkaya an kai ho ma ni se an duatin an chunga po an thalea salman te chunga nun rong lu tukle nun phung pa ngai pela khosak te hi an lo du ngai hau lo zuknia tuk thuan an bar zo chuan salkoi tel tur an ni anu mana lang putur an ni boknen muang chang lovin mong si lui chu an kan zui thuaya ru atak cher renga wangin kalkong po anal zual hlea lang zon chung le ngal chuan an kal sot lo viawa in chui ba nok chunga kal zelin thimina chil chiat lutuk ma chuan chip zol khoram walchin chu an nai to hlea sarpui walu pa sel kunga chuan hele keini po ralu khai ve tho kan nia kan kalna turla ala thuin khothen thuai kan du ve bok nen in zui zel to lovin heta tang hian kan in thren phot mai ngai don ani himo engemo a omani takle kan in beng varton zel ani chu a han ti ta ka chuan chip zol pasal tha thang vunga po chuan in ti dan ani mai keini po kan chin ngai changin kan lal le upa ten ring an lo fa nan lo fan tong mani kholam ve panin kan in thren zui mai ani chu thu chia thu tha a omani le kan ron zai le mai don cheunia alo ti ve thuaya ti chuan chip zol lam chu an salman te nen chuan an kholam panin an kal zui ta thuaya an liam fel tika char pui mi rang rual te po chuan an kholam panin kalzai an rel vele ta ngala khua athim de rui toa thaeng afia lovin chum ajing chuai renga ral khat hlataka chuan ching nia alo urong ronga savan chiarinak naka ruatui pai chum var porai chuan tlang le ruam tin abo po chuka han hoi velila mu thei china thing le mau te chu an lang hring ngula ngopui hnuai ro chu ala thim rui thunga vartriana chuan tlangwal ho chu an tho sanga
zan lama an mei pui che lo la vam dur ham chu chem tha in tuk chuan an buat sai zui thuaya tuk chuan an bar zo chuan thumuang hlekin vaibel bengkhat an zuk zo nuwa kalan siam zui ta a thalai rual ngangan ni boka kalpon kalsot le a ngo picture nuaya na thel troile leinal zuk mai rap tleu le zak zak thin chung chuan char pui mi rang rual ta chuan khua chu an hnai hret zela ruwa tuita le seng seng thina wang chuan le anal zualin an hnong hu chu ap to a tlang lon liama ruam zol an thlen thlak le nu chuan chofak pain an chol khomuanga tok fang an chol nu chuan thim chian ma nge ya khodai ban man tumin an kal zui le thuaya khodai an thlen meu chuan khua po a thim chiang to hle a an thlan sa zual pui ti re a an han thut thlan dai wang nu thun muan ar khuan hun om vela chuan char pui mi rang rual te chuan thom an chua tran ta a pasal thadar kunga chuan bo hla an sam wang nu chuan silai chu an lon zui ta ula an pasal tharam mu te hne na thom chu awang chuan kho chung lama lo om te po in engdang re ngan ngai tua thei bik to lo ram mu akal velo tlangwal nu la ri ma chuak to te po chuan bol ha cham thom an riat vele an nu la rim po ngai sak zui ta lo chuan zol buk lam panin an tlan ho zunga an thian te thom chu lo chon let ve in silai an lon ve ta un maya nula le mi thanu te chenin tu ma bang heksu an mi rang rual te ban tur ar ke ziak buai puin zan tlai pon soi theilo lalwan hnuai thanga le a khon bol upa te po bel pui kil pa chuan khiang ratla an soi ang mai nan khideu hui vek to a tlangau pa chuan zu chu ren le lo hian a han sem kual le zunga an lu po hai chal to renga an mi rang rual rammu te chu khum pui lo kai san mai zong an tum lo mel kher mai bol ha cham rikal rai le silai lon ri in chon ton ul chuan kho chung chu angor hian ni pera pauai thato lamin zolbuk tuala mei pui chen lua chu khuan masa akuang al to tia po chuan an la bial lap renga akha to kin silai lon ri a in chon ul renga tu tan ma mut thei hek lo le in tin maya tang chuan me ala te eng wa hloma coffee nga cha leilunga lan tak ruai a chuan pasal tharam mu te chuan uar le zualin thom an han neya kho chung lama lo om te poin an mi rang rual te chuan khua an ron lu don ta ti an hre chiang ta le a ko chuala ma chuan a khono tin an chim thlatari ruya nula te la chu ar ke ziak le zu fang thlum tak mai kengin an liam dora ko chu a chuan ari khian an rile lu ta maya ar ke ziak in ban mol kara zu fang lo in tul bor tok la bolo lalnu le mi thanu te po in ral lu khai chin ngat te chu thina te thival le thifen te an lo ban ve mol boka lalmual lampan chuan ri chho hulin nau pang la chu nap tol par chungin an lo in koi zor renga lalwan hnuai thanga le a khon bol te po chu leika puisa nga ron to chuakin an mi rang rual rammu alo ho te chu chuan mel takin an lo thlir dawa lalwan hnuai thanga chuan an chuan om thin mang take tuna zet chuan kan thang wa ha ya po a in dom kun lup to ta veang ka pasal tha te ne blozia chu a hre chiang to hle point karinge hanti pa chuan a vaibel chu apak val khului luya lalmual an ron thlen chho chuan mi rang rual te chuan bo hla chama silai lon le unin chumi hnuwa an ral tha lu te chu pu ma chuan an da tuk thuan ei turin mani in lampan chuan an trin taria tuk thuan ei khama chuan mi rang rual te chu mual lam turin an thuam fam kim nen an ron chuak le sanga an ral tha lukhai chung chuan muang chang man mo hlek lo le ngengal chung hian lalmual lam chu an pan chho thawa chutia sang lam nei tura an pasal tharual thuam fam kim in bela mual lai an ron pan thau chu
mu no man ti in mitlalek lo chuan an thlir traya mual sir kil khata tang chuan pasal tha zathang vunga fapa rang lu tale a thian dang te chuan ngai san mel takin an pasal tha te chu an khu pa an khabe ngat mewin an lo thlir ve dawa mual laya chuan thing ser phunin abula chuan zu an siak tling eng kula rang lam chu tanin an pasal tha te hnunga chuan tlang chuak nula rual chuan an tui rual ken chu an lo soi thlengal ngal boka chun zom zel tur